Zulai ni riat sang ni som ni paru tlai lamdar thum le minute som pani ania hei kan khuwa chu tiang hi ania hei a hei pining khop mai tun chuan ruah hi a han taria maro chu hei tian ko khulai khu kan feel kha ania kan feel a tu ye tlinga len khang an zara so len deng tok anom boka hian hei a waiting set nau pangan in fiama kan khuwa hrim hi tian hei tuyan tlinga kalsuak hi kan tama hian anuam lai lai ania khurua hi laron sur le ngem ma hriat lova khuairo chu dur khop maya google atanga en chuanin Friday Saturday thleng Saturday thleng vel hi sur turangai ania aro chu tunai chuan a han taria hi kan in chung zol atangin varanda atangin hian kan cover karen hi ei kan nei lo le char to a en ka ngeron don po kan hrele ta chuang lova hian a kan phone te hian eng chin nge min dayang an battery te hian eng chin nge min dayang a hriat lova khoi ro chu la hnim ruya so lam so lei kha ania te hian lei atang point tui so hlu tuk lova a tunai chuan tui hi la kam lu tuk lova a su ro radio chuan a kam le mai tur ro chuan kan han nga ya chuti rol chuan a ron sur ro chuan hei ai sang te po la ron thleng le thei tho boka chu ro chu kan din mun ani a chhle awang em maya ei sarkar dan hi an zom thakop maya mau tuai lak phal lo antia tuna hian mau tuai le tur pom lova mun dang atanga lo thleng chhle tia tuile na wang hian engma lem lova chhle te po awang khop maya dor til alu dal ti vel stock sa ho hi kan ei in ri chuni mai dona khuwa hi eng chen nge don kan thelawa atianga konga pin phei chuanin ei tur awang riau don ani lai tual chunga chathar chu lem box hi lawa nge wang chuan ei le ina kan harsa ang ti te po lo oma khoi chu han thadeu to sel chu kan du viau a chu ti rol chuan khwaron that hi chuan alum chulum ve khop maya hei hian so lam tlang lang lampang so chungte lam khania chi chak ani chu hian hei kan OCF il khania hei twin hian klim khat veka kan en chen nge min sim don kan hrelawa chu kan din mon ne hian khilam khi rung leilam ani kan ring dewa a chak lam chon hian he lama hian he lam hi mar thang lam mar chak lam thlawung lampang kha lam hi ani mela chuan tilai pia ba ki chu hnim ding kha ni mai ma mu tak thei lawa tikhanin kan in hnuai te po kan la le chin don nia hi kan in hnuai ania khu tui tling sang to khop maya maro chu ka san khan ro a chol to ria chuan zoi chuan aron sur le huk te ni lo chuan kam hret tura te chuan be sei ta ila kan din hmuna chuan hei ruat la lem lova hei ti hian ni china kan va chuaka hei ji ngan kha beloi tel thum tel khat cheng som ni ania ji nen sik ngo maya thakop mai heng hi kan hmu chun tuna thlai thar lam kan hmu chun ania hei coconut pakhat hi som thum ania somruk man atui thatak tura kan nga ya chuan ti zelang hei bai bing hi somni man ania hei po ala hlok hei hi angkasa nia angkasa hi cheng som tro nei hi pangkai hlo te kan om takin hei pangkai ni hei hi cheng som ni ani a
ส่วนให้ตุ่มบูปทุมกันละให้ตุ่มบัวปทุมเฮียนสมงานี่ส่วนนี่สิงก็ส่วนคันมาตัวhi khoran phal lawa amaro chu tia tuite ron len ta ka hian kan in hnuai te an chung te hmun danga mi nan ron keng hlau maya hian za in hi kan han leya kan lei saka a chawhme awan te lu len tiang ang du sak tu kan an hmu te kan lom khop mai an nawin chawhme om ma thi min ron kowa tian kan in hnuai kan zula lom om khop mai kan han om mangai tu hi kan lo hmu ve le zel ania hi kan tun din hmun ani heng hi kan chawhme nei chhun chu ni deuh mai ni chawhme dang be sei tur po om chuang lo